Rorel tute bungsom pathum na tin Israel thate chuan lalpa mitmo in thil sual an lo ti le ta a ti chuan lalpan Philistia ho kuta kumsom li a omtira tin zora khuwa a dan nammi pakhat a oma aming chu Manoa ania an pui chu a chinga naw reng reng a pai ngai lova tin chu me chne na chuan lalpa vantir ko aronin lara ane na chuan ngai te khai ichinga naw reng reng ila pai ngai lova nima sela irayanga fapa ikhingang chuti chuan phim khu ro khai wain le zu reng reng in sula e thiang lo thil reng reng po e hau su angche ngai te irayanga fapa ikhing don sia alua chuan bakmen reng reng roi anilawang no pangchu chula a omlai tangin pathian tana nazarit mi ani don sia ani chuan Israel ho te hi Philistia mi te kut ata chu a chan chuak tanang atia chuti chuan me chia chuan a pasal hna pathian mi pakhat ka hna alo kala a mel chu vantir ko mel ang ti bai om takani khoilam mi nge ani ka zot leilova ani chuan a ming mi khil bok lova ama ero chu ka hna ngai te irayanga fapa I hringang chuti chuan wain le zu reng reng in sula e thiang lo thil reng reng po e hau suang che no pang chu chula a om la ya tanga athi thlengin pathian tana nazarit mi ani don sia atia ti in soya chuti chuan Manoa chuan lalpa hna angen chiama anena o lalpa khongai takin pathian mi iron tirakha kan hna local le sela no pang lo piang tur chu engtin nge kan ti ang min han zirti ro se atia tin pathian in Manoa thu soi chu lo ngai thla a tin me chia chu phula a thut lai in hna pathian vantir ko chu local le a pasal Manoa ero chu a hna a om velova tin me chia chu man mo takin atlan ta thuaya a pasal chu avarhila a hna ngai te mania ka hna local kha ka hna aronin lar le ta e atia ti chuan Manoa chu thowa anupui chu zuya chumi hnen chu avathlenga a hna nangma hi emni me chene na thu soi tu chu atia tin ani chuan ni e atia tin Manoa chuan I thu ang zel chuan lo thleng ro se no pang om dan tur chu engtin nge ni anga enge ni a tho tur chu ni ang le atia tin lalpa vantir ko chuan Manoa hna me chene na ka soi zong zong kha ngai tu thamai ro se grep hruyami reng reng chu a ei tur ani lova wain le zu reng reng a in tur ani lo e thiang lo thil reng reng po a ei tur ani lo thu ka pek tak zong zong kha vong tharo se atia tin Manoan lalpa vantir ko hna chuan khongai takin kan chelang chia kel no kan han buat sai sak riang che atia tin lalpa vantir ko chuan Manoa hna michel ma la I cho zong ka ei lovang halral thil lan tur buat sai ini ero chuan lalpa hna I hlan tur ani atia Manoa chuan ani chu lalpa vantir ko ani ti a resi lova tin Manoan lalpa vantir ko hna chuan tungei I ming I thu soyang nge ya alo thlen huna kan choi moi theina tur che in atia tin lalpa vantir ko chuan hna enga tinge ka ming mi zo soimi ani hleinem atia chiri chuan Manoa chuan kel no chu ei tur thil hlan nen avala a lungpui chunga chuan lalpa hna a hlana tin vantir ko chuan Manoa le anupuin an thli ring lai chuan thilmak tak atita a mai chama tanga mei al chu van lama a chho lai chuan lalpa vantir ko chu mai chama mei ala chuan a chho tamaya Manoa le anupuin chu thil an mu chuan leya an bok khup ta dera ama ero chu lalpa vantir ko chu Manoa le anupui hna chuan aronin lar le talo ti chuan Manoa chuan lalpa vantir ko ani ti a hreta a tin Manoa chuan hna pathian kan mu ta ka wang hian kan thinge yang atia nima sela anupui chuan hna lalpal min ti hlumatum te chuan halral thil hlan le ei tur thil hlan kan hlan te kha a chang du hleina heng ang zong zong te po hi min entir lovanga heng ang thil te po hi tun tuma min hril hek lovang atia tin me chia chuan fapa chu a hring ta a minga Samsona an sa a tin no sen chu lo seiliana lalpan mal asoma tin zorale estawo linkara
mahane dan hmuna chuan lalpa tharawin aron khoi har tan ta a